pathian thu thiang lim ilo ngai thlang u sam sumni pasari na lalpa chu ka eng le mi chandam to ani tunge ka chi ang lalpa chu ka nun na kul beng ani tunge ka hlawang thil thalo ti ho mi do tu te le ka mel ma te chuan ka sa e tuma mi be lai khan an in choya an thluta hloma sipai pol hovin mi be tumin mi ep reng ma sela ka thin lung hian a hlau lawang ka chunga in do na lo chuak ma sela chuti po in ka ring tlatang lalpa hne na thil pakhat ka dila chumul chu ka zongang lalpa moizia mutur le abiak ina thu zot turin kadam chung zonga lalpa ina ko omreng theina tur chu mang an ni chuan abuk te a meda rudon si a ahum him na puan ina chuan mi thokru anga lungpui chunga mi hlang kayang tuna chuan mi do tu mi hwalvel tu te chunglama kalu hi choi kanin a omang ti chuan apuan ina chuan lim na in thoi na te kahlan anga kazayang ani lalpa fakin kazayang o lalpa ka o a ka au che chuan ngai thla ang che mi khongai la mi chang bukang che kamel zong ro ti a isoi lai khan ka thin lung chuan I hne na lalpa email ka zongang ati a kalaka hian I mai thup su la I chia lo hi thin urin ti bo su ang che nang chu mi chan pui tu ini china o mi chandam to pathian mi pai thlasu la mi kal san lul su ang che kanu le kapa chuan mi kal san ta si a nima selalal pa chuan mi lapomang o lalpa ikong chu mi entir la kamel ma te awang hian kalkong phei taka mi shwayang che mi do tu te du a ti a mi pelul su ang che shetu der ten mi beya nun chiat tho chak chuak thin tu te chuan minung rama hian lalpa thatna mu in ring su ila chuan ka chaw to tur ani lalpa chu ngak ring ro chak takin omla I thin lung chu in ti hwai ro se ani lalpa chu ngak ring ro atu thiang lim kan chiar te lalpan kan zawai ta mal min som sak thu se amen